tu na hian ropui chi patangin kan chuak vele da chia daneng zange kha dar som le mini som pasari som le mini som pasari oh dar som le mini som pasari ani le ti hian hi ropui chi peng ani cho kan ai kham chia ti hian Dapchhuah kan pan le a Dapchhuah hi an piare nge ka nang Dapchhuah hi Darkar Darkar khaton vel or kan tan vele don ani chu atling kher lo mai thei Dapchhuah ti chuan Dapchhuah tangin lawnin kal lenga long chuan Darkar khat vel kal le don ni chu ole Dapchhuah kan thleng vele ta Dapchhuah ka chung han lu ta in thiar ngai tre to ni kan kung ruwa te thiar ha ka ngai tre to a ko chung la pak khot chiam chuang ka zo tha ka tha ma tin nge long lama lui kam thiar chok to la ka mo chu zo ngai ni chu hello bazar a kan zo le to pila ya bazar a ko zo hianin ei Dapchhuah ania khalaku le ku bazar ania tuna hianin hei lung han en turin kan kal le mek ani chuan choyan amun lo kha ka kan kong hi piang vel hi dia để rút máy con ăn sập phát sinh đâu vậy rồi đây là khi đâu nha đấy mình xin nhà cái này ít cái xem đúng không phát chất thì nó có tầm này rồi đi ngược lại nó tao sẽ là bộ em là hạt thang mất không rồi nộp mẹ đấy cho chúng ta lên xi men okay là hianin Dapchhuah kan om mek a chuan long kan be do na ni long man tur hi om ngam kan shilova puro te kan malo kal hai boom easily haya na mo correct nen kan man tu te kan han lei le hai ti hian kan kal me kan ei ma ve na ni a avakal thui to ve akal na tik lo ni lo mo puro da su silangin pelam panghi sukha tur neva thau hela ei ta han zor lok don nei ole hei tuna hian Darkar khat chuang zen zone helaya Dapchhuah an oma Dilzawl kalna turin long kan bia kan han zonga rum chang mai lova ai te tu na hem pathum kan thei tu kan ta na hianin lilam pan thame ka he chuanin long aron chu thlanga kan thei ang to ka tam lawnin hai zo tok kan phur thlanga
chuan a bak zong kan phur bak zong chu nak tuk lam han mo kan la don ani tiang chuan te kan ti mai lo chuanin awang khop mai a he long khal tu te hi ram lama an lo chuang han ta an lo chuang han awangin do angin muan hara an osam lova man na chen chu ma thok zo lim te kan lo bia chuanin ai dak tu kong kan dam me ka hei thian zara thei don in kan sia kan lo khop mai hei ta hianin su khame ka nó kan chen na khoi ngai man ba tu la nge tu ta kalai hetianga tiang hi ni chuanin a hau tak don khop mai kan jin vai fa na tor hi ei tu huna ho po ol sam don lo ol ai don lo ni kha chau ni lo mi kan da chu wang chuan poi thla khop mai ni sang ha chau ni mo fe kan ni kan la tu long hi kan pang hi ni a hoi ham kong to hi ni chin a khan ni motor ngan tlan to a khu ta awmna choyan choy a lo on ve pakani la hei tu na hian tut luya kan om me ka hei ti chuan alongin kan kar halo ni lai long hi pakati kan hmanga ti chuanin atang hi aron chu halo na he kan bung lo chu tiang hi ni a ve hi kan bung mo ni me at e tu khar khop mai kan bung dua itu chu ni a cylinder kan ya yan con suka tu kan lo kha kan ni ya suka ini din pon su ni ya này ma về na po ai siam tau chong mai dai bun na ne yan sang su long te no ra ngai do na kan ni kha ani a helai mun chu chuan khu lampang khu kan kalna tur ni a hei tinga chu thlap fang do ni hei choi po in siam me ka chu hei ma ve na po siam me kan hei ani phei chu ke kor bul nen in ready oh hei helai me he pa te a ya thì kan kal tor ni tuna hian so kan bung ruan te an pur thame ka pakhat chu aliam to a tuna hian pakhat kan la hak mek ami hringa te hei helai tlong a hian te kan chuang do ani hian lo ha ka ole hei tu na hian Dilzawl pan kan tuma Rawngbawlna turin ai Dapchhuah pu te se ba choi te ho kan in sem so ma long norte ngai chena wangin ti chuanin kan kalang kan ti lain ma ro chu hei chian hoin long pakata kan hong chuang the jong kan bung ro kan thon to chena đây cần hôi chụp ba được thu hoạch má okay ini koin sẽ thay đổi này tiếng không ai ra ra nanti kan Rawngbawlna kan da nei lova ni kalna tura hian yong takin
pathian om puina le pathian ro puinan an zu ti thei te han bei sei ani tuna hian chonhulam dar khat le minute som pariat ani khi Dapchhuah khua ania ta kianin chuna long te kan han zonga awang khop me kan thing thai sia kan pe donga zan ri angai don ni hi kan ti hnuah pathian hun te rem min ruat saka ei long pali lai chu kan han hule thei ta a long pathuin kan bung ruwa an phur tha to a tuna hian long pathata hian tuni ti kan chuang thadon ani Hey, afen ani he ta kan driver hi pate ani ya. Tuna he kan kalme kani hey. Hey suara kan kal hala. Kal tlau ngai hal maya. Ne. Kan ho tu pa po hey mai chua. Kalau zamin. Rồi Huế. Aku dulu tuh kata tidak cuma bosok atau sondak. Tiệm gì chứ hả? Thì khan. Tu nak khan ni. Suara. Itu cinta cakap. Kan han nor lelap kan ikah hey tu nak hian. Kan lan phê lệ mê cả buổi tháp hấp máy. Tôi tầm lâu. Tôi tầm lâu vàng in. Kan han đang lệ dốc dốc tu nak hendak sang apa? Darkar le minit som di pangani dar ni le chan vevel chuan kan chuan kan thleng thei tura kan pe sei ni hei tu na chuan tuya cham phei put maya anuam phop mai amai ro chu speed ro chu aman ho thei vak lo tiang he kan speed ba ngai chu ni mai before kim dal so kan driver pakati so yan ya so hi kan driver pakatani thau chi mia lo ole tu na hian suara hi kan chukha kan long hi akhana niam khop mai amongin luimong azuk karlet suk deu sak sak ngai amongin luimong hi Roche luimong azuk si thina hei he tiang hi kan zin na chunia chu tiang chuan hei hun kan mang voini chu voin hun chu kan mang don kan mang me kani tuna chun te men tui atam vele deu mak tro hei hei mak phop mai tianga lei te khi lunga achanga hei tiang hian
bộ thi là chú niang thei chuan hei thei khop te kan nei a han da vela o hei hi kan ram kalna tur thei khop te ni khal do na tuna po kan tui dai phei khop ani tui dai phei khop kan nei thak mai chăm lại à cho nên là nuông khóc mày hay thì hiện là kal del mày à music video thì cần shoot nát vậy đâu mà nè làm khi cần cầu tôi lan hơn đi từ khi iPhone dal mày nè tăng lại mua được khi trăng el bal ngap mun nghe tiếng trăng el là để cho bal lá còn rồi aku lại ho kan kal na tun tu ni tian Darkar khatvel kan kal do na nia kan la thang rei ve via wang hei helai kin an mau kha hol son theng em hei thung liền quý lâu cho Long ai được không? hei mau hi alo sa hol ve na sa ni tiếng he ni a lúng liền đậu ta hay rồi mà sao cần phải được son quý sụt lạ đi sao thôi một tí quý sụt lạ chứ số lại quý sụt lạ thế còn chân chẳng cần ba ha lẽ thuộc lại cần xem trip lên chuang rồi you can chuang cần đor cái về lên ta ben ko no ma ti khop mai ake chia zer mai lại về hi tôm đó hay là tuyết